Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Aw le, tun tumah chuan kan ram rorelna sang ber Assembly House-a Speaker te dinhmun, an awm dan leh House kaihhruai dan te ngaihthlak hona kan nei ang a. Kan hriat angin Mizoram hian Assembly Speaker kan nei nual tawh a, tuna kan neih lai mek hi Pu Lalbiakzama a ni a. Mizoramin Assembly Speaker kan neih zinga a pakuana chiah a ni bawk a ni. Assembly House-a rorel dan hi ka lo thlir ve nual tawh a. Ka rilru ngaihtuahna dik takah chuan tuna kan neih lai mek Pu Lalbiakzama hi House rorel kaihhruai kawngah chuan a dang zawng kha an tha lo tihna ni lovin dan kenkawh kawngah te thulai la thiam ber a ni ka ti ve tlat thung. Zoram rorelna sang Mizoram State Assembly House-a rorel te hi a pawimawh em em a. Zoram chhunga mitin te nghawng inenkawlna leh hamthatna dan leh inkaihhruaina relna hmun a nih angin a pawimawh bakah a zahawm em em a ni. Hetiang taka pawimawh a nih avang hian a chhunga awm roreltute, mla te chezia leh hawiher te, an tawngkam leh nun dan chenin an in uluk a ngai em em a ni. House chhunga thusawi leh tawngkam te hi court ah pawh khin theih loh a ni a, chuvang chuan fimkhur a ngai em em bawk a ni. Hetiang thil a lo nih takah chuan Assembly chhunga rorelna a member te thusawi leh chezia hian ngaihven a hlawh bakah mipui thik thu pawh a chhe em em a ni. Kan Speaker hi Kohhran Upa mi ti zawk zawk lo a nih hmel a. He sorkar hun hmasa lam khan nem leh zai dawh takin House hi a kaihruai thin a. Member te hriat thiam tur tawkin tawngkam ngaihthlak nuam lo ni si loin ngenna a siam thin a. Mahse hei hian ngaih pawimawh a hlawh em em lo emawni chu aw tih turin boruak a lo awm ta a. Han thlir thuak chuan Assembly Speaker hi mi nem, nek nuam leh palzut nuam tak anga lang a ni kan tih pawhin a awm viau thei a. Mahse heti ringawt chu a ni lo tih a rawn lang ta a. Fimkhur leh uluk takin thil tha a zawng a, chu chuan a daih lo erawh chuan a nem lem lo a ni tih a hmuh theih awm e. Thenkhat chuan social media avangin hma a rawn la ni awma ngaih theia sawi te pawh an awm bawk a. Assembly Speaker-in March ni kua 26 thawhtan nia dan awmsa kenkawh tura a rawn puanna chhan nia lang chu March ni ruk 26 zirtawp nia Doctor R Lalthangliana Private Resolution IAF in Lengpuia ram an lei chungchanga inhnialna nasa tak mai. Member te khuahkhirh hleih theih loha an awm te, member te in au buai leh state danga thil thleng ang maia house buai ta avang khan a tul a ti ta ni berin a lang a. Zoram ni kan hmang zo a, Aizawl bawmna ni nia. A sawi pawh kan sawi chhuak peih tawh lo khang te kha a hlauhin kan la hlau hrim hrim nge Air Force hi ka hre lo a. He ram hi nge sum hi kan mamawh he ramah hian. Kan sawi a ni land scam. Land scam? A khawi lai chu nge scam a chu? An state in an ngaihven an sawi nasa a, memorandum te an theh lut a, khami kha a hrechiang duh nih chuan state dang kha lo zawt mai sela, a hmun a tel ngei, a hmun a kal ngei, sawi ho ngei a tel hian kan chiang a ni kan hria a ni. Tuna rawn din leh khan crore 300 vel a rawn tla hniam leh tawh a, mah leh mah pawh kha a sawi zat hi ni ang lo thin a. Patling mahni leh mahni in thurual lo nih hi chu a buaithlak. Patling mahni leh mahni in hnial chu kan hriat kha maw? Cyclone Remel hi kum khat chauh a ni lova, ni kumah. A pawimawh berah chuan kan ram rorelna sang hi a pawimawhin a zahawm a, member thenkhat ten luhlul chhuah a an duh zawng leh rilrem zawnga Duh duh a an kalpui a nih erawh chuan a fel lo hle ang. Awle, hemi tuma Assembly Speaker thusawi tlangpui te lo ngaithla ila. Record Speaker. Lalpa hlauhna nena tlem te nih chu tam tak neia buaina tawh ai chuan a tha zawk. Tukin chu thu leh hla kan nei deuh teh ang. Tun hnaiah House Proceedings chungchang hian A tha lo zawngin sawi hlawh ta viau mai a, tlangkam titi leh social media lamah House chhunga member te conduct in sawi bawrh ban a hlawh ta deuh ang a ngaih theih leh Speaker pawh House control tha tawk lo a sawi a awm dawn dawn ta fo mai hi a lungchhiat thlak ka ti hle a, tunhma zawngin He house inrelbawl dan hian fak a hlawh thinin a thang mawi hle thin. India ramah chuan tha filhawr lak anga sawi kan ni thin a ni. House proceedings hi TV leh social media lama live a pek chhuah a nih hnu hian vai ho tih dan kan entawn ta maw tih mai turin member ding lai Tihbuai hrim hrim duh vanga lo auh buai te, hun pek nasa taka pela thusawi luih te, Speaker address loa direct a member dang han in address mai te leh thil dang mawi lo tak tak hi a thleng ta fo mai a. Central sorkarin Sum enkawl inthiam man lawm man kan peng chu min ti miau a ni. Pu Speaker, a hriat a van nuam em a lawmawm a, mahse state dangin ngatia kei ani ai tam hi incentive hi an dawn zel bik a, Mizoram hian a dan in ang reng siah hian kan dawn ve tam kan dawn tam ve theih loh ti lai hi sawi thleng law law sela, North East ah ngatinge keini ai state te reuh te te Sikkim te, Arunachal Pradesh te, Tripura ten Incentive hi keini aia tam daih an dawn. Mizoramin Cyclone Ramel Ramel kan tuar avangin nuai 320 nuai crore 328 te kan dawng chung hian a tlem ber kan la ni reng chung hian engtinge ti tha ber palina kan nih theih a document min pe thei em tih kha ka zawt e. Chu chu India India sorkarin a ti tha ber palina min puang a, incentive dawng thei hi India rama state pakua kan awm a. A hre chiang duh a nih chuan kan member khan Central lam zuk zawn mai rawh se. Kan Finance Minister hi ei khawngaihin i ti buai lo teh u, i a statement hi pek tir ila tluang takin a hnuah comment kan nei leh kan in dil dawn nia aw. Sawrkar hmasa kih hnawk kan thenna turah hian Kum thum chhungin thenfai hman kan tum a ni. Sports ah khan engzah nge a ni tih hi sawi tlang law law se la, i nuai 20 a tling em tih te pawh hi kan hre chak alawm a le. Saski nuai 200 kan dil chhuah khan a project list nen a awm thlap a, project list nen lo Saski ah hian sanction a awm ngai lo. Chuvang chuan intih hmingchhiat tuma hetia tih tih hi dik lo vang. Pu Speaker, kha kha chu kan sawi fiah law law nge? Vaibel chhe hnih a awm lo a, vaibel chhe li a awm a, khat atanga intiah khan project selected engmah a awm lo va, vaibel chhe hnih ka sem a ni a, Pavilion atan Mizoram hmun hrang hrang ka bial lo ah pawh pek an ni. Kha kha khulai field laihna tur a ti lo, nuai 70, nuai sawm pawh ni lovin nuai 70 a ni. VC ten tunah khu khu min ṭhing mek a, chu chu ka la buaipui mek. Tur a awm lo va, Bialtu mla hmasa te pawh kha zah awmin ka hria. A sum kha ruahman thlap a ni a, Finance a Finance Minister a Finance Minister a kan dilna ah pawh a list nen a enclose thlap a ni a, Sports Minister zah awm tak pawh kan session hmasa berah khan a list pawh pek thlap a ni. Pu Speaker i duh chuan hei sanction order te pawh ka kawl thlap. Chuvang chuan Pu Robert-a hi hming chhia sela a lo tih laklawh tawh hi tihsak duh lo ila in ti a mahse nangmahni hi in hming chhe zawk. Mahse, Pu Ke Vanlalvena MP in Pu Speaker, nuaih Kawn min pe a ber hei kim a kan nih hriat chuan vek ang. Saski hmasa list awm a nih chuan min pe thei sela ka zawng a ka hmu zo lo. Heng te hian Legislator te tana zawm tur Handbook for Members ina member te awm dan tur a sawi. Section 15 na a a tarlan te kha a kalh tlat a ni tih kan hriat nawn leh a tha hlein ka hria a. Chhiar nawn leh theuh turin ka ngen chiu a ni. Member te hian right chu kan nei teh meuh mai a, mahse kan hriat tur pawimawh deuh chu heng right te hian responsibility a keng tel tih hi a ni. Right kan nei e tih vanga mahni mawhphurhna theihnghilh thak a, House chhunga sapatal hi a rem loh mai bakah he House leh mipui zah lohna lian tak a ni. Pu Speaker, Pu Chairman, Private member zirsan sawi ho lai a ni a, Minister te an lo inrawlhna tur a ni lo. Demand kan sawi hunah an demand ah lo an duh tawkin an sawi ang. Minister concern lam hi sawi ka tum miah lo. Minister lam hi sawi thlen ka tum miah lo. Awle, engpawh ni se. House chhunga member te conduct tur ka beisei dan leh House zawmna kengkawh tura hmalak ka tum dan hi ka maiden speech bakah session tin deuh thawhah hian ka sawi thin a, mahse bengkhawn a hlawh lem lo hle in ka hria. Ka han sawi tak member te conduct duhawm lo tak te khan he House dan leh kalphung anga a lo neih a kalh mai bakah session hun chhung a tirein officials leh Mipui te tan harsatna a siam fo thin a ni. Hetiang a nih takah chuan he House zawmna tuai thar leh vawng him turin a hnuai mi ang hian hmalak a thain ka hre ta a, member te pawhin min remtihpui ka beisei a ni. A pawimawh hmasa ber nia ka hriat chu member ten kan sawi a hun pek kan bawh pelh nasa lutuk thin hi ni. Member te hun hman zat tur hi ka rawn hmasa thlap thin cheu a, kan pawm tlan ang hun bituk kan ni a. Tun hnaiah hei hian ngaih pawimawh a hlawh lo hle ni tih chu mitin hriat a ni a. Member tena kan remtih tlan ang time limit kan siam zawm duh lo member kan awm ta fo mai hi address tul hle a ka hriat avangin hetiang hian hmalak ni se ka ti a ni. Awle. Kan sawi ve lawk duh a chu kan speaker hi ka leinat ru hle mai a. Thil lang chiang tak pakhat nia ka hriat chu speaker hian house chhunga member te zalenna a dah sang em em mai hi a ni a. An zalenna a ngai pawimawh a, heng te avang hian a nem mah mah tih te, member ten an pal zut tih te a ri thin a. Speaker hi a nem vang emaw a dawi vang lam ni lovin house member tu te pawh mai hi a kher em em vang zawk niin ka hria a, helai hi kan hrethiam lo palang tih a hlauhawm a, chuvangin dan angin thil a kalpui mai zawk a ni tih kha hrethiam ta ila tha awm e. Tun chinah chuan warning warning bell leh kan hun tawp final bell a rik hnuah member ding lai tena thusawi kal lai laklawh, flow, tibuai thei a awm avangin minute hnih kan inhngak ang a. Chumi hnua a thusawi ti tawpa a thu mai lo a nih chuan kha member kha a mic helam atangin kan off sak tawh dawn a ni. Member ten kan right anga thu kan sawi hian hun pek kan nih chhunga kan sawi zawh hi kan responsibility a ni. Mla te hi an zahawm em em a, mla nih theih hi Zofa zaleng zingah hian Kan chak tlang theuh mai thei a ni. Vawikhat pian mana legislator nih theih hi thil chak awm tak te pawh a ni awm e. Amaherawh chu mla nihna khan mawhphurhna, responsibility, a keng tel tlat a ni tih hria ila. Chu an responsibility pela awm thin te chu Zoram mipuite hian kan hrethiam tan ta khawp mai a. Internet khawvelah hian Computer Age mai pawh ni lo IA Age ah kan awm tawh a. Assembly session pawhin mipuite ngaihven a hlawh em em a. Khawi hmun atang pawhin thingtlang hmun kilkhawr ber atang pawhin Assembly session a hi kan en thup tawh mai a ni. Mahni party tana thahnem ngaih luat avanga Chin tawk hre lova house chhunga awm chingte hi an party tan chuan an che tha a ni mai thei. Mahse, party awmna nei ve lo Zoram mipui tam tak an awm a ni tih an hriat a tha a. A ram veitu tam tak an awm a ni. Chung mite tana an responsibility a chu mla te hian an hlen chhuak em tih laia hi zawhna lian tak awm thei niin a lang ta a. Chulaia chu ka ngaipawimawh em a, kan sawi ve lawk a ni e. A dawt leh ah chuan member pakhatin phalna hmua thu a sawi laiin member dang ten kan tihbuai fo thin chungchang hi ni. Thusawi tura member ka koin thu a sawi laia member dangin thusawi thei lek loa kan lo tibuai thin hian House dan a kalh a ni tih hriat nawn a tha hle mai. Hetiang thil a thlen hian kha member thusawi lai rights kha a tibuaitu khan a bawhchhiat sak tihna a ni. Hausa rorelna hun a tul lova khawhral a ni a, tul loa sum hun leh tha senna mai a ni a. Ram tana kan inbuatsaihna a tibuai thin bawk a ni. Point pawimawh clarify tura han zawh lawk ang te hi chu thil awm lo pawh a ni lo a. Mahse member thusawi lai tihbuai hrim hrim tum ni awm taka a sawi lai a lo din sek hi thil tul lo leh tha lo tak a ni. Hetiang hi kan vulh zel a nih chuan Vairam ang maia rorel hlei thei loah kan inchhuah mai ang tih hlauhawm ta khawp mai. Chuvang chuan heng thil hi a thleng leh nih chuan member thusawi lai tibuai zawnga member rawn tawng chhuak tu mic kha helam atangin off sak an ni tawh bawk ang. A dawt lehah chuan house chhungah member ten social media a mipui kan play ta lutuk ni awm taka han chet vel chungchangah hian member ka rawn duh cheu a. House Proceedings live a telecast a nih tak leh a hnu lama member te chet dan video a en thei a awm tak avanga member ten hnam dang legislator te tih dan entawnin mipui hmuha intih lar leh mipui hmin tumna tawngkam tui tam kan tum tak luatah hian House dan kan bawhpelh thin niin sawi a ni ta fo mai a. Hei issue address tur hian member ten engtia hmalak nge tha kan tih? House proceedings live a broadcast thin hi kan ti tawp rih mai dawn em ni ang? House proceedings record atana video coverage hi chhunzawm tho in live telecast bik hi tih tawp mai ni se tha kan ti em? Hei hi chu tul em lo turah ngai ta ila. Ka ti sawi tih fiahna atan thil thleng 2 khat han sawi ta ila. Tum khat kha kan member zawm tak pakhatin a ngam tlakah hming te pawh ram lam ri ta ila. Member zawm tak khan Pu Nguna Pu Singualin chunga member zawm tak zunram thiar rawn lut mek hnenah Pu Ngun kha i awm loh hlanin chhim lama mi chumi khami kha kan ti fel mai nia aw a ti a. Ani lah chuan chhutna rem pahin a tha lawm a ti ve mai bawk a. Fiamthu a laiin khatiang tur a ni lo ve. Chair rawn address hram ula nangmahni inkara inbiak fel mai chu a dik lo ange tih ang deuhin ngenna ka siam kha a ni a. Tin, hei hi chhunzawm a la ni fo mai a, tun hnai deuhah pawh member pakhatin in sorkarin in ti lo a tih ang chi te, chutiang chuan in tih vang alawm tih te, mahni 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 infak infak suh u, thawk mawlh mawlh rawh u han tih ang chi te. Khang in han tih tawngkam hi hmang lo hram ila, an tiin third person in in address hram hram ila tih kha kan in ngen nawn leh ni se. Tin zawhna leh chhanna hun a bik takin zawh belhna hunah hian a zawhna zawt ta mai lo rei tak han sawi kual han peh hel kual a hun rei tak tak khawhral te hi thil kalphung niin a lang lo a. Tin Minister chanvual chanpual tho alawm tia zawhna original question an inpersan lutuk department dang daih leh duh lai laiin zawh te hi pumpelh hram hram a tha khawp mai. Tin keimahni ir awm chhuak ni lo pawn lam atanga thuziak ken luh hi Speaker emaw Chairman emaw remtihna lo chuan chhiar chhuah a rem lo a, phal a ni lo a. Kan thusawi tur tifiahtu tan kan duh anih pawhin chair remtihna lak hmasak tur a ni tih pawh kan sawi thin. Zawm a hlawh teh chiam lo hle a ni. Member ten zalen taka kan rights kan enjoy theih nan ka theih tawp ka chhuah ve thin in ka inhria a. A chang phei chuan mipui lam atanga dem te pawh hlawh lek lek khawpa zalenna kan inpek chang te pawh awm ve nia. Chuti chung chung chuan tluang tak leh kan ramin hma a sawnna tura tluang taka session a kal theihna a nih beiseiin member te hriatthiam in ngaihna laiah ka hrethiam thei viau chuin ka inhre bawk a ni. House decorum vawnhimna atan leh roreltuten kan ram tan hlawk zawka ro kan rel theihna atan hetiang thu han sawi a ngai ta hi ka tan chuan a nuam em em lo a ni tih min hriatsak ka ring. A tir lama ka sawi ta ang khan kan house in relbawl na fak hlawh thin hi kan chhawm nun hram hram a pawimawh em em a ni. Kan hunah house zawmna vawn him a hmun hnu hma mawi tak kan hnuchhiah hi kan zavai a mawhphurhna a ni. Hei hi kan house leader duh dan pawh a ni e. Assembly session hi. kan en nasa ve ta viau a. Tun zpm sorkar term anga opposition lama legislator ten Speaker leh House an zah loh leh an auh buai hi a la awm lovin ka ring hial a. Hetiang dinhmunah hian term danga Speaker te khan kaihruai ve ta sela, a buaithlakin sak an ti ve ṭalh ṭalh viauin ka ring bawk. An member puite right bawhchhiat sak khawp khawpin an che duh tlat mai te hi term dangah khan hmuh tur a awm miah lo a ni. Chutiang chu tun term-ah chuan opposition lama legislator te thil tih duh dan a ni tlat thung si. Legislator te tana zawm tur, House chhunga member te awm dan tur Section 15 in a sawi an kalh ta chiam chiam mai a. Chutiang sawi tur chuan right ka nei alawm ti mah sela, an chetzia te, an tawngkam tinreng khan responsibility a keng tel tih hi Legislator chin chuan an theihnghilh thiang lo tlat a ni. Awle, eng pawh ni se, tun sorkarah hian Speaker smart tak Zoram mipuiten kan nei a. House a kaihhruai dan pawh a lai hle a ni. Amaherawh chu hemi phenah hian thil ti mai mai lo, a tih tawh chinah erawh chiang tak siin a kal a. A thin ur ve lova, mahse a sawi tawh erawh a hlah lo tih a chiang. A chhan chu Pu Ar Rohmingliana, Pu VL Zaithanzama leh Pu K Laldawngliana te mic pawh thin ur miah lovin a off sak hmiah mai ni. Tin, Deputy Speaker pawh khan Pu Robert Romuai Rawite leh mi pakhat a hming ka hrechiang ta lova, in mi hriatthiamna ka ngen e. Anni pahnih kha a off sak bawk a nih kha. A hma lamah khan thin ur miah lovin ka tih khan chhan a ni a. Speaker Pu Zamtea hi thin nel tak, zaidam tak, nem tak emaw kan tih lai khan Lo nu thu ri zuam ngawt chi a ni hauh lo mai tia kha a chiang em em mai a. Mi dawi zep tan House member te mic off sak hi thil tih ngam chi a ni tlat lo a ni. A zaidam, nun nem kan tih phenah khan huaisenna a keng tel tlat tih member ten an hriat loh chuan An tisual ve viau dawn tihna a ni ta a ni. Awle, mi tha leh fel apiang te hian an thil tih chin an chiang em em a. An thil tih tum tawh chin chu bahlah miah lovin an rawngbâwl sak Zoram mipuite tan a ni tih chiang takin an hria a. An huaisen zia lantir nan an hmatiam an hlen mai thin a ni. Chutiang mi, Assembly Speaker tha gentleman bawk si kan nei hi Zoram mipuiten kan vanneihzia kan la hre dawn chauh mai le. Awle, eng pawh ni se, sawi tur a va tam em? Kan sawi seng lo pawh ni lovin kan sawi thiam lo mah zawkin ka hria. Pu Zamtea House Decorum speech hi a chang ru riauin ka hria. A phenah hian thil a tih mai mai loh zia pawh a lang chiang hle in ka hria. Kan sawi thiam lo ka tih tawh kha. Insit tak chung leh thiam lo tak chungin ka rawn riak ve rawi mai a ni e. Awle, khami chin zawng kha tun tum atana kan tih theih chu lo ni phawt mai sila. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak theuh turin in khawngaihna ka ngen e. Like, comment leh share te. Tin, min la subscribe lo pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.